Welcome to PC Shah's channel. Ruatsangi thla kotu leh ramhuai inbeihna bai tial a sai lo. Ruatsangi chu a nu leh pa thenawm khawveng leh chhungkhat laina ten an thut bial laih a, a changin a rawn nui vak vak a, a changin hreawm tih hmel takin a rum leh vawng vawng a, a changin a hmel te chu a rawn insiam chhe leh vak vak thin a, dawihzep deuh tan chuan a bula awm chi pawh ni lo. Kum lama upa deuh te chuan, Ruatbawi thla hi mantun awm a nih hi, khawi lam huai nge ni ang, a rang lama kan hriat vat a ngai ni, an ti laih lai a. An han zawt a, Ruatsangi lah chuan chhana hnekin a lo insiam chhiat khum a, a lo nuih leh uar uar thin a. Chutianga zawttute chu man tumin a kut chu phar vak vak thin bawk a. Tlangval tha chak deuh leh awm khauh deuhin a ban a taksa ah te chuan an man bet vat a, mi panga paruk vel pawhin a chang chuan an chelh bet zo meuh thin lo. Hetianga awmna hi la rei lo hle mah se a khawtlang buaiin an buai a ni deuh ber tawh a, tlangval tlawm ngai ten zan thum lai chun tlaivar pui ta. Ruatsangi hi nula hmelchhe lem lo tak leh taima tak a ni a, an khuaah pawh inleng ngah pawl tak a ni thin. Amah felin inleng kawm a thiam bawk a, pathlawi leh tlangval ngainat rawn a hlawh em em a, tumah hi thlei bik nei lovin a kawm thin a, a tute mai pawh hian an fakin fel ti lo an awm kher awm lo ve. Ni khat chu chawhnu her tawhah hian daiah thing phur turin a kal a, heta ram kal hi thimhnu thleng pawhin a haw ta lo va, a zana zanin an zawng nghal a, a em leh chem chu awlsam takin an hmu mai a, mahse Ruatsangi chu an hmu zo ta lo a ni. A tuk khua lo var a, a khawtlangin an zawng mup mup a, a hnu hma tak ngial pawh an hmu zo lo. Val upa te pawn beidawng hman rum rum a, ni li lai an zawn hnu chuan kawr pakhatah hian che map lo hian a lo thu a, a en ngai a en reng a, an han koh pawhin a chhang lo va, a hawisawn hek lo. Tlangval thenkhat ten han kaihthawh mai an han tum chu a lo duh zawng lo mai a, a hnaihtu piang a lo insiam chhiat khum vak zel a, tlangval naupang deuh leh dawi deuh te chuan an hnaih ngam ta lo. Val upa ten tih dan tur an han rel nak nak a, tichuan tlangval rual te chuan Ruatsangi chun hual a, val upa Khamliana chuan ring deuh hian tunah bawng ule a han ti that a, chu veleh amah hualtu tlangval rual te chuan an bawh huk a, A tir chuan an man bet hneh meuh lo va, mahse, an tam hneh em avangin an man bet thei ta hram a. Heta tang hian Ruatsangi chuan mu leh mal nei tawh lovin a buai chho ta char char a, a khawtlang buaiin an buai a, val upa te leh an khawmirawn te pawh an buai zo ta. Val upa min kham liana chuan a thianpa hnenah, Heti ringawt chuan mihringah kan inchan dawn lo tawp mai. Kan khaw thenawm pasal tha huaisen kap thiang a va pun mai ila thain ka hria. Ani hian vawi tam tak thla lo ko tawh thin a, a tih dan a hre berin ka ring. Khamliana thianpa buatsaia pawh chuan, Ni dawn tak e, kan va hre chhuak har ve. Ani tluka thla ko thang tum an awm chuang hleinem. A ko turin tlangval kan tir nghal ange, tih leh pawn a chhuah rual nghal a. Reilote chhungin Buata leh tlangval pathum chu an lo inzui phei a, Val upa Khamliana chuan, Pasal tha kap thianga hnenah chuan kan chanchin hi kim chang takin in sawi ang a, kan mang an zia leh puih kan ngaihzia te in sawi bawk dawn nia. Tin, ka tirin nih thu in sawi bawk ang a, a dam tha nih chuan a lo kal em em ang, a ti a. Tlangval pathum ten pasal tha kap thiang an va koh hnu chuan pasal tha kap thianga chuan Ruatsangi chu ngun takin a han en a, a chanchin chu kimchang taka hriat a duh vangin Val upa Khamliana chu zawt a, ani pawn a bo ni tanga tun thlenga a buai chhoh dan chu kimchang takin a hrilh ta vek a. Chutih lai chuan Ruatsangi chu tui takin a muhil bawrh bawrh a, pasal tha kap thianga chu muang changin a rawn ding chhuak a, inchhunga awm zawng zawng te hriat theih tur chuan thu sawi ta a. Awle, lo ngaithla vek teh u, Ruatsangi hi kan hmuh leh kan hriat ang hian ramhuaiin an man tih hai rual a ni lo va, mahse khawi lam ramhuai nge ni nga, khawi lam rama awm nge an ni tih hi amah chauhin a hria a, Chuvangin, a thla awmna hi kan hriat a ngai hmasa ber dawn a ni. Inchhunga hriamhrei awm tawh phawt kha chu la chhuak vek ula, Pawn lamah kawngka kha a nghet thei ang berin rawn do tlat bawk ang che u. Tin, thawm nasa tak tak kan nei a nih pawn tumah in lo lut tur a ni lo. Rawn lut rawh u ka tih hma chu ngawi rengin lo awm ula, tuman min lo ngaihtuah reng reng suh u. Ruatsangi thla mantute hi ramhuai naran an nih loh chuan an de khirh hle dawn a, mahse ka theihtawp ka han chhuang a, kan hlawhtling turah ngai phawt teh ang. Awle, tunah in zavaiin min chhuahsan ula, ka sawi ang khan ti nghal rawh ule. A han tih chuan a sawi ang chuan hriam hrei awm ang ang leh silai te chu pawn an dah chhuak ta vek a, pasal tha kap thianga chu amah chauhin Ruatsangi bulah chuan a awm ta ran a. Hetianga ramhuai inthlan man tawh ko tur hi chuan mi huaisen tawp khawk loh nei lo ni ngai a. Hlauhna tlem te an lo nei a nih chuan thla hi an ko haw thei thin lo. Chuvangin mi nazawng tih thei a ni lo va, pasal tha pawh mi bik ni ngai a ni. Ruatsangi muhil chu rawn rum ṭiah ṭiah a, vawi leh khatah a rawn thu chhuak hlawl a. Chu veleh pasal tha kap ṭhianga chuan a kut pahniha manin bawhbe a han tum a, mahse a lo chak na ngiang mai. Ruatsangi khumah chuan an inlehthal ta zak zak a. Ruatsangi chu rak tuar tuar a, pasal tha kap ṭhianga chuan che thei miah lova siam tumin a thiamna leh theihna chi hrang hrangin a han bei a, a duh ang chuan a dah thei mai bik lo. Mahse, pasal tha huaisen, vawi eng emaw zat ramhuai tlawm tawh tu kap ṭhianga chu a beidawng mai bik lo. Ama palianin a chak bawk a, rei tawk fang an inbeih hnu chuan pasal tha kap ṭhianga chuan a bawhbet ta a. Ruatsangi lah chu ṭe vak vak a, a changin a insiam chhia a, a changin a ṭap thul. Theihtawpin tal chhuah tum mah se a thei ta tlat lo. Amah ṭhut bet tlat tu, pasal ṭha rorum leh hlauh nei lo mitmeng a hmuh zet chuan a khup ta zul zul a. Chu veleh pasal ṭha kap ṭhianga chuan, Ruati, khawiah ngei awm? tiin a han zawt a. Ruatsangi chuan, Sihzal pukah ka awm, min thlah vat rawh, a rawn ti a. Kapṭhianga chuan, Tute nen nga in awm? a ti leh a. Ruatsangi chuan, Sihzal Lalte nen kan awm, a rawn ti leh a. Pasalṭha Kapṭhianga chuan, A tawk e, muhil leh rawh. Keimah, Pasalṭha Kapṭhianga ka rawn kal dawn e. Ral hmaah leh sakawlh hma zam ngai lo, tlang huai leh ruam huai hnawt darhtu ka ni ngai e. Tiin a han inhrosa a, Ruatsangi pawh tui takin a muhil leh nghal bawrh bawrh a. Pawna mite koh luh hnu chuan sihzal awmna lai te chu han zawt a, an inkawh hmuh hnu chuan pasal tha kap thianga chuan sihzal pukah Ruati thla hi awm a, ka va kaw ngai dawn a ni, a han ti a. Chu thun han hriat chuan mak an tiin an ka hauh va. Chulai hmun chu tu pawn an hre chiang ngang mai a, tlang chhengchhe zet leh ngaw chhah tak a ni a, chhunah pawh meichher nen lo chuan a kal hleih theih loh an tih thinna hmun a ni. He sihzal tlang hi sa chi hrang hrang an la tamin sa maksak pui pui te pawh an la tam an ti fo thin a, mahse a ram hian ngainat a hlawh lo em avang hian tu vak mah hian an tlawh pawh ngai lem lo. Mahse an khaw nula Ruatsangi thla chu chulai hmunah ngei chuan a awm a, a kotu nih pawh mi tam tak tan chuan huphurh awm tak a ni ngei ang. Hemi zan hian buaina awm miah lovin Ruatsangi pawh muhil siai siai a, a khum bul lawkah chuan pasal tha kap thiang a paw mu a. A mumangah chuan amah tanpui thintu Lasi nula chuan hmel ngui tak hian, Kap thiang, tun tum ami hi chu bei lo mai ta che, i beih tur te hi thil ti thei leh chak tak an ni a, i nunna tan pawh hlauhthawnawm tak zet a ni, a lo ti a. Mahse Kap thianga chuan, Ka tum chu ka hlen thin tih hriat kha heng ho lakah hian tlawm mai mai ka tum hleinem, ka nunna in a lo tuar a nih pawn pawi tihna ka nei lo, ka beih ngei a ngai a, tuman min dang thei lo vang. A tih chuan Lasi nula chu nui var var a, Kap thiang, nang tluka huaisen leh hlauh nei lo hi ka la hre ngai lo, i kiang a lo awm a, lo tanpui chei ka chak tak zet a ni, Mahse tunah chuan kan tanpui thei tawh lo cheu a, in mithmuai in lan pawh theih tawh si lo. Tun hma kha chuan kan tanpui thin cheu a, hlim takin kan inkawm bawrh bawrh thin a nih kha. Mahse, khang hun lai ang kha ni tawh lo va, inhmuh theih tur hian kan awm a thiang tawh lo a ni. Mahse, hei hi hre reng dawn nia, i silai lei chempui kha Ruatsangi te banglai ai dang a, ip te pui chhungah khan hmana ka dah thin ang kha ka lo dah leh dawn nia, a ti a. Khawvar hnu chuan pasal tha kap thianga chu insiam mawlh mawlh a, chawfun lian tawk tak bak a ipte ah chuan a awm lo. Thla ko tur hian eng hmanrua mah ken a thiang lo va, silai te chem ten keng thiang lo, saruakin an kal anga hnung lam reng reng an hawi let tur a ni hek lo. Silai emaw chem emaw an ken chuan an ko haw thei ngai lo va, chuvangin ramhnuai pilril leh hlauhawm tak tak paltlang a ngaih thin avang hian mi huaisen leh mi bik ni ngaia hlauhna rilrun pu thiang lo a ni ber e. Pasal tha kap thianga chu zan thim hnuaiah chuan Ruatsangi thla ko tur chuan a kal ta vang vang a. Sihzal hmun hi a chanchin an sawi chu a hre fo tawh a, mahse vawi khat mah la kal lo. Ngaw chhah tak a nih thu leh ramsa tam tak an awm thu te, huai nei ni an sawi fo thin te chu hre ve thin a. A rilru tak chuan helai hmuna ram kal hi chak hle thin a, mahse an khaw ram a nih loh avangin han ram chhuah mai pawh a ni tan chuan thil buaithlak leh thil harsa tak a ni. Chhun lamah a ram awm dan leh kawng tum pangngai taka awm thu ten hrilh bawk a, harsatna leh buaina tawk lovin a kal zel a. Darkar hnih dawn a kal tawh ang tih chuan sihzal kawr ni ngei tur chu thleng ta a. A meichher ken chuan chu sihzal kawr chu ngun takin a han en a, sahnu tamin a thar hlawm em em a, kawr chu zawh chho ta a. Thui pawh kal hmain eng ramsa nge nih pawh hriat ngai loh hniak lian deuh hi hmu a. A han bel chiang deuh chu ramsa hniak ngei a ni tih chu hria, mahse eng sa nge tih hre thei ta tlat lo. A han chhui deuh va, a hnu hma tang chuan a hla lo tih pawh hre thuai a. Han chhui zui deuh va, han hriat chian chu chak hle mah se, chutiang ngaihtuah hman a nih loh avangin sihzal kawr chu zawh chho ta zel a. Sihzal kawrah ngei hian Ruatsangi mantute chun awm a ring tlat a, inring tak leh thawm nei hauh lo hian a kal zel a. Thui fe zawh hnu chuan pasal tha kap thianga chu a ding chawt mai. Enge dinchhan pawh hre lo, mahse ngaihthat lohna a nei tlat. A hma lam chu ngun takin a han en a, a tana hlauhawm tur engmah hmu nei lo va, eng thawm mah hriat a nei hek lo. Mahse, pasal tha ten an chunga thil tha lo lo thleng tur an hriat lawk thin ang khan ngaihthat lohna a nei tlat a. A mit chuan a hmuh theih chin chu uluk leh chiang takin a en kual reng a, ngun takin a beng a chhi bawk. Mahse, a reh hian a reh tlawk tlawk a, eng emaw han che zeuh pawh hi a awm eih lo. Hma lam pana kal a tum leh lai tak chuan a lu chu rawn hai mup a, a tlu nghal tawp a, a chungah eng nge lo thleng tih pawh hre lovin ni khaw hre lovin a awm ta a. Rei vak lo hnu chuan a rawn meng diar diar a, mahse che sawn turin tha reng a nei lo. A hawi kual a, a thim hian a thim khup mai si. A meichher a piah deuh a la eng teng teng chu lak tumin thaw han tum a, mahse a che sawn thei si lo. Chutih mek lai chuan khawi lam atanga lo chhuak nge tih pawh hriat loh aw hian helai hmun hi a rang thei ang berin chhuahsan nghal rawh, i chhuahsan lo anih chuan kan man ang che a rawn ti a. Pasal tha kap thianga erawh zam mai a tum lo. Ruatsangi nen lo chuan ka haw dawn lo, Ruatsangi kha min pe ula helai ram hi ka chhuahsan ang tiin a lo chhang let a, mahse chhan letna a dawng tawh lo. Chutah Kapṭhianga chuan, Keimah, pasal ṭha Kapṭhianga ka ni ngai e, ral leh sakawlh hma zam ngai lo, tlang huai leh ruam huai suat darhtu hian Ruatsangin ka rawn lam dawn e, ka kawng dal thei an awm ngai lo ve, tia han inhrosa kuk kuk zawng, sihzal huai meuh pawn a hlau ni ngei tur a ni, vawi leh khatah thlina zet hi rawn thaw huk a, ngawkar chu ri phei nawk nawk bawk. Kap thianga pawn ngai rawn awh leh tawhin a meichher chu han ti eng a, a hma lawkah chuan puk hi lo awm reng niin hlauhna leh timna nei map lovin pukah chuan a lut a, Ruatpui, min rawn zui rawh le, hei, i chaw ei tur pawh ka rawn keng a nia, tiin a iptepuia chawfun chu phawrh a, a chawfun phelhin reilote han nghak a. Ti rawh le Ruatpui, in lamai haw tawng hmiang, min rawn zui rawh le, tiin hma han hruai a, a hnungah chuan Ruatsangi thla ni ngei tur hian thawm a rawn nei ve zel a. Tichuan Sihzal kawr chun zawh thla ta zel a, kawng an zuk pawh hma deuh chuan hmeichhe aw hian, Ka haw duh lo, ka haw duh lo, min hruai tawh suh, a rawn ti ta tuar tuar a. Mahse Kapṭhianga chuan a pawisa duh der lo, hnung lam pawh hawi eih lo hian, Min rawn zui zel rawh le. Keimah Pasalṭha Kapṭhianga'n hma ka hruai e, a han ti a. A hnung lamah chuan na tuar rum ri ni awm tak leh thawm rapthlak pui pui hriat tur hi awm reng a, a chang leh a rawn nui leh uar uar zel a. Dawihzep deuh tan chuan ngaihthlak nuam lo tak a ni ngei ang. Mahse, vawi tam tak thla lo ko tawh tu, ramhuai te pawn a hming an hriat lar em em, Pasalṭha Kapṭhiang atan chuan engmah hlauh tur reng a awm lo, a kal ngaiin a kal mawp mawp a. A kawr hnung lamah ten rawn pawt thul. Mahse, hnung lam hawi phah nan leh a kawng kal tih bahlah nan a hmang duh der si lo. A khat mawi tawkin, Ruatpui, min rawn zui zel rawh, i khum laizawl kan thleng dawn tawh e, a ti leh thin a. Reilo ten la kal emaw tih chhungin khawdai an lo thleng ta der mai. Nichina aw hriat bawk khan Ruatpui la tur hian ka lo kal leh dawn, kan pasal tha ten lo thleng tep tawh a, nang meuh pawh ni dang thei lovang, a rawn ti a. Kapṭhianga lah chu a kal ngaiin a kal reng a. Ruatsangi te in an luh dawn chuan pasal tha Kapṭhianga chuan, Ka lo thleng e, Ruatpui min rawn zui lut rawh le, i khum kan thleng ta, a han ti a. Inchhunga lut chu hlim takin Ruatpui chu lo nui sen sen a, In lo kal kha ka lo hmu vek cheu sin, i bul hnaiah khan huai ho an awm reng a, mahse i kawng an dal ngam si lo, pasal tha dik tak chu i lo ni e. Mahse min man tum hian an pasal tha chhuan vawr an chah mek a, an lo thlen hunah chuan kei hi min man an tum leh dawn a ni, an lo thleng har tawh lovang. Awi ho zingan Lalpa ber hian nupui a neih min tum a, a tum a hlawhtlin hma chu min man tumin a bei reng ang. An pasal tha ten lo thleng ta, tiin Ruatsangi chu hlauh nei tih hriat tak hian a meng a ruai a, thawh tumin a tal vak vak a, mahse tlangval ho chuan an lo man bet thuai a. Pasalṭha Kapṭhianga chuan rang takin a silai leh chemte chu chuh vat a, tuman min rawn zui suh u, tih pahin ram lam pan chuan a tlan chhuak nghal a. A tlan pah chuan Lasi nula in a ipte puia dah sak theirah ni awm tak chu han hmawm pah zeuh bawk a. He thil hi tun hma pawn Lasi nula hian a lo pe tawh thin a, huaiho nen an inbeih hian he theirah ni awm tak hian an awmna hmuh tir zung zung a, tin ama chak phahin vawi khat a khawih fuh hian huaiho hian an bei zui ngam tawh ngai lo. Reilote chhungin huaiho awmna chu thleng thuai a, khawchhung an lo lut tep tawh tiin Pasalṭha Kapṭhianga chuan a zuk nang ching a. Huaihovin Kapṭhiang an lo hmuh chuan an darh hak a, Kapṭhianga lah chuan a bul hnai a awm apiang chu a chempui hriam tak chuan a sat hmiah hmiah a, reilote chhungin eng emaw zat chu sat hlum der mai. Huaiho pawh chun reh ta hmak a, Pasalṭha Kapṭhianga chuan, Keimah, Pasalṭha Kapṭhianga ka ni ngai e, ka hmaah ding zo an awm ngai lo, in ngam a nih chuan min rawn bei ta che u, tiin a inhrosa leh ta kuk kuk a. Mahse, thawm reng reng hriat tur a awm lo, a reh hian a reh tlawk tlawk mai a ni. Kapṭhianga chu han hawi kual vel a, engmah hmu nei lo, huaiho chun tlan chhe vek a nih dawn hi, a ti rilru a. A silai awmna lam pan a tum lai tak chuan a tukkhum hi rawn hit mup a, a pai chawn chawn a, a piah deuha thing lianpui chu va su dawt a, leiah chuan a tlu ta der mai. Chu ve leh huai ho chuan an rawn bawh huk a, reilote chhungin Pasalṭha Kapṭhianga chu che thei lovin an siam ta der mai a ni. Huai ho zing an hotupa ber ni awm tak chu a nui huah huah a, kut zai zirin a naute ho chu tih dan tur a hrilh zung zung a. Pasalṭha Kapṭhianga rawn harh chhuah leh chuan puk chhungah a lo awm leh der tawh a. A chunga thil thleng chu a han ngaihtuah a, a fimkhur tawk lo avangin huai hoin an man tih pawh a hre nghal thuai a, inchhir a sawt tawh lo tih hriain a chhuah dan tur chu ngaihtuah ta zawk a. A kut leh ke chu nghet takin an phuar a, a awmna puk lah chu a thim hian a thim vek bawk a, a tan chuan han tal chhuah chu thil harsa tak a ni ngei ang. Mahse, pasal tha hlauh nei lo, a chungah eng harsatna pawh lo thleng se beidawng ve ngai lo. Vawi eng emaw zat thihna kawr ruam atanga lo tal chhuak fo tawh a ni a, a tan tal chhuah chu thil harsa tak angin lang mah se beidawn mai chu tum lo. Tin, heng huai ho kut a thih hi a tumin a tum lo bur a, a tal chhuah hun hun chu huai ho in he ram hin chhuahsan ni ning a, pasal tha kap thianga hming ringawt pawh an hlau em em tawh ang. Pasal tha kap thianga chu a theih tawpin a han tal a, mahse an phuarna chu a lo nghet na ngiang mai. A kut leh ke chu a chet hian a che lo hrim hrim. Rei fe tal chhuah tuma beih hnu pawn awmzia awm chuang lo. Tih dan tur a han ngaihtuah ngial pawn hmalak dan tur chu a hre meuh tawh lo. Tunah zet chuan pasal tha kap thiang a, loh nei lo leh pa rorum tak, huai eng emaw zat lo tlawm tawh tu leh harsatna tam tak lo paltlang tawh tu meuh pawhin chet lak dan tur chu a haihchham ta hle mai. Lasi nula in, Sihzal huai ho hi chu bei lo mai rawh, i nunna tan pawh hlauhawm a, an thil tih theihna hi dan rual a ni lo, a tih te kha hre chhuak rum rum a, a hma bak chu huai ho kut a thih mai chu niin a lang ta. Thihna kawr ruam vawi eng emaw zat lo pal tlang tawh tu leh sakawlh hma zam ngai lo tih an lo sawi thin. A khaw mipui leh a hria piang ten an lo thlamuanpui thin hi Sihzal huai kutah a thi mai dawn em ni? A hming thatna leh a lo hming thanna zawng zawng te kha heng huai ho hian an tih bo sak dawn ta em ni le? Mi tam tak chu ni se, beidawngin a thih hun tur a lo nghak tawp ngei ang le. Mahse, pasal tha kap thianga zawng chu tiang mi ni ve tlat lo. An phuarna te chu nghet hle mah se, tal chhuah dan eng emaw tal chu awm tur a ni tiin a theih tawp tak meuh meuhin a han tang leh a. A taksa chu a han let thawk a, chu veleh a ke tawnna chu ri that a, a ke chu chet thei ta deuh va. A han inlet leh a, a ken tawnna chu ri leh that that a, a inphelh ta der mai. A kut chu phelh tumin a han tang a, mahse awmzia nei lo. A ken phuarna awlsam taka a inphelh theihna chhan a han ngaihtuah a, hriat chu a nei ta. A lum zawnga kein a va khawih phak chin chu han chhut a, a hma ke awmna lamah a kut chu dahin a han let leh a, a kut an phuarna chu ri leh that a, vawi khat a inlet leh a, a phuarna chu amahin a inphelh ta vek a, tunah chuan a kut leh ke che thei ta. Mahse, he puk atang hian engtin nge chhuang a, engtin nge ral thuam te kha neih leh ang? Puk chhung lah chu thim hian a thim mup a, ama taksa tak ngial pawh hmuh theih loh. Hma lama kut pharin muang changin a kal a, a ke chuan eng emaw thil nal a rap ni ngei tur a ni. Inrinna hman pawh awm lovin a tlu ta thuai mai. A kutin thil nal tak hi zuk dap fuh a, a dap zel a, chu thil nal tak ni ngei tur chu an phuarna hrui tichattu kha niin a hre ta. Pasal tha kap thianga chuan a chhuah dan tur chu han ngaihtuah char char a, a vannei a siamin kawngka ni awm tak hi a dap fuh ta hlauh mai. A han nam vak a, puk kawngka ngei chu lo ni. Puk atanga chhuah hnu chuan Sihzal huai ho awmna zawng chuan thawm dim tak leh fimkhur takin a kal zel a. An dahna kha puk te peng mai a ni vangin huai ho awmna tak tak chu rin dan a nei mai a. Hma lam panin a kal zel a, a piah deuh ava thlen chuan vei lam hawi hian puk chu lo kual a. Fimkhur takin a kal zel a. Lungpher hlai tak hian puk kawngka ni awm tak hi lo inchhin a, chutah chuan huai ho pawh chu an awm ngei a ring. Tlemin a va hnaih leh deuh tih chuan a rin loh takin a iptepui chu hmu nawlh a, a han en chiang a, a chempui chu iptepui chhungah chuan a lo awm a, rang takin a chempui chu phawrh a, a ral thuam famkim hmu lo mah se a chempui a hmuh chu lawm kher mai. Nghet takin a hum a, pu kawngka bulah chuan a awm ta ran a, huai ho chuan awm bo rei a ring lo a ni. A hnu deuh lawkah chuan a rin ang ngeiin puk chhung atang chuan thawm a rawn awm ta. Puk kawngka chu rawn inhawng tual tual a, chu veleh pasal tha kap thianga chu puk kawngka ah chuan a lut nghal a, a chempui chu vai fua fua a, a vai fu piangin na tuar rum ri chuan a zui nghal zel bawk a. Reilote chhungin huai ho chu sat darh ta vek a, hmuh tur pawn awm ta lo. Inring tak chungin a hawi kual a, sir khata eng emaw han phe zeuh hi hmu a. Chuta pan hnaia a chempui chuan a han sat ta nghek mai a, chu veleh puk chhung chu a ri ta nawk nawk mai. Thlabar auri leh na tuar auriin chu puk chhung chu khat nghal a, kil tin atang chuan a rawn eng pup pup a, reiloteah puk chun chhuahsan ta diak a. Kapthianga chu rang taka puk atanga tlan chhuakin Kha, keimah pasal tha kap thianga ka lo kal e, helai ram hi rawn lut leh nih chuan tumah ka zuah tawh lovang che u, ti chungin sihzal huai ho chu a um darh ta vek mai a ni. Tun thleng hian helai pukah hian huai an awm ngam leh tawh lo a ni. Hetia pasal tha kap thianga hlava huai ho an tlan chhiat dawr dawr lai hian Ruatsangi chu hlim takin a nui ver ver a. Ka nu, min mantute chu an awm tawh lo ve, Pasalṭha Kapṭhianga hlauin an tlan bo vek tawh. Mahse, Pasalṭha huaisen lam tur hian tlangval ho an kal vat a ngai, a ril a ṭamin a chau tawh hle a, khawchhung hi rawn thleng zo kher lo vang, a ti a. A sawi zawh ve leh tlangval eng emaw zat chu Pasalṭha Kapṭhianga lam tur chuan an liam nghal sung sung a. Hmanhmawh taka kal an ni bawk a, Kapṭhianga awmna chun thleng thuai a. Kapṭhiang an zuk hmuh chuan a lo chau hle tawh niin Huaiho nena inbei hrep a nih bakah engmah ei in lo a ni bawk a, a lo chau tawh kher mai. Ei leh in tur an ken sak te chun pe nghal sawk sawk a, a duh tawk a ei hnu chuan in lam panin an inzui haw ta diah diah a. In an thlen ve leh chuan Ruatsangi chuan pasal tha kap thianga chu lo kuah nghal chawt a, pasal tha dik tak chu i lo ni e, Huaiho nen in inbeih dan zawng zawng kha ka lo hmu vek a, I hmingchha lei che mi vai khan huaiho chu hlauin an tlan chhe ruai a, mahse, an lalpa ber a la awm tlat avang khan tum an chhuak ngam si lo. A tawpah an lalpai sah chiah khan an vaiin an tlan chhe ta nih kha. An lalpa thisen i chhuah chiah khan kei pawn ngai ka awh leh nghal a, i chungah hian ka lawm tak zet zet a ni. Tunah chuan nangmah vang liau liauin nun pangaiin ka nung leh dawn ta. Tiin Ruatsangi chuan ngaisang tih hriat tak hian Pasal Tha Kap Thianga chu thlir vawng vawng a, mahse Pasal Tha Kap Thianga erawh chuan sawi tur engmah hre lo. Ruatsangi hmel pawh en ngam lovin hnuai lam chu bih ngar a. Ral leh sakawlh hma zam ngai lo, Pasal Tha huaisen, huai eng emaw zat lo tlawm tawh tu mah ni se, he nula hmel tha tak leh ngaihno bei tak hmaah chuan a huaisenna a lang thei lo. Za vangin Ruatsangi mitah pawh en ngam lova sawi tur la hre hek lo. He nula hmachhawn ai chuan Ra leh Sakawlh hmachhawn pawh chak zawk ngei ang. Tun hmain nula tam tak a lo kawm ve fo tawh a, mahse he nula a hma ding mek hi zawng nula dang a ang lo tlat. Ruatsangi lah chuan mit tla dawnin a en reng a, Kapṭhiang a hawi chhuak leh Ruatsangi mit chu intawng ta sak mai. Rang takin an mit chun la sawn ve ve a, mahse tuman an inmelh dan leh an inhuat loh zia chun hai lo. Ruatsangi nu leh pa chuan Kapṭhianga chu lawmthun hrilh mawlh mawlh a, Nangmah vang chauhin kan fanu hi mihringa rawn chang le ni e. Nang awm lo la chu kan fanu hi kan chan ngei ang, pasal tha dik tak chu nang ngei hi lo ni e, an ti ta hial a ni.